Chibai levek ule tunchuma chuan survival story lam kan ngai thlau dona kumsang ni sompanga khan Nicola Colias le ani okiki ewaten darker somli lai mai ngai sak an tor nuwa andam kho chwa dan chanchin ngai nom tak kan ngai thlau dona ni Nicola Colias hi December ni somthum pakhat kumsang kha zakwa sumkwa pathum khana lo pianga Nicola hian nule pa engkima choyum chatak mai anaya an unaw hi mipa hlir pali an ni bokani infiam na lam hi angai na hle maya kumsang ni so pani khan Rochester University ate kalin Rochester football team te azom ve bokani Nicola hian sports ba ka hian music lam atui hle maya classical pianist ani bokani ani okiki ve thung hi march ni som pasari kumsang kha zakwa sumkwa palia khana pianga Nicola angthovin Rochester University a football a khelve thawani Romeoville khwa Aseliana phirpui anei bokani okiki hian football baka basketball te po a khel china athilti apianga athiampol le alangsar pol ani ze bokani tichuan December ni li kumsang hi sompanga alawin her chwa chuan Nicola le okiki te chandun chu okiki apartment a anin koma apartment hi Brooks Crossing complex a oma chong sari na chengania an chandun chuan zantlai to tak thlenga inkomin an ti dun lai chuan okiki zok chuan nula pakhat Samantha Hughes nena changin message adonga Samantha chuan a chhente honen thil engamuti antuma ti chuan Nicola le okiki te chandun chu an ma ni ron zom ve turin aron soma Nicola te chandun chuan meche haunena haninkom chu anlo chak ve thau bok nen osam takin Samantha somna chu anlo puma Nicola le okiki te chuan Samantha le a chanu liyagikli odi te chu anlo nga ka Samantha te chandun chuan meche zok ani sia mipa zok te apartment a inkomai chuan an mani apartment a inkom ho antana nom zok tur thu soin Nicola te chandun chu Samantha te apartment lama chuan an kalve ta zoka ti chuan an pali chuan phur takin Samantha le a chanu te chena in lampanin anin khal chuak ta ani Nicola te chandun chu an phur tak zeta mase an meche chandun te chuan ruahman na te nom tak an nei ti reng an she chi lawani an kallama chuan zu an leya motor an chuan la changin zuan in towa apartment an thlen ma hovin an rui to hle ani anuwa Nicola an asoidan chuan rui hle ma se Samantha te veng an thlen chuan mak ati thuwa soya a chan chu an kalna veng chu vengram mong lo le sual tam na mun ani wangania ma se an rui to em wangin ngai chat lo na an nei shan lo thu asoyani in chu an wa thleng ta a 22 Harvey Street a ania Samantha te in bula chuan in dang po a umvenwal boka in chunga chuan an pali chuan anin komta a ma se chutia an ti ti haulai tak chuan current aron omlo thut maya engkim mai chu mu theilovin athim ta muk maya chutia current om tak lova chuan thok le khata mi pa panga achanga somrwal vel chu max wa vekin an ron lang to hlol maya chung mi pa michael wa te chuan manrua an keng veya a chenin baseball bat te a chenin thir pipe te a chenin tiang an keng boka an awak wak boka Nicola te chandun hi American football players an ni boka an palian dun fe hleya ma se mi parwal panga somvelin an hanbe chuan an rui bok nen an ne lo hle ani Nicola chu engtin tin amonin in hnung lam kongka chuan tlan chho atuma kongka a thlendon chepa chuan akeya an ka sakta a hliam chu ana hleya ma se a chakna zongjong som khomin Nicola chu a thawa kongka chu apan leya kongka awa thlen chuan meche pahni hian kongka chu an lo kala an lo nambet tlat boka Nicola chu a chuak thei talawani Nicola te chu an chiai to hle maya an chunga thil thleng chu mak an tiin an shil hai hleya engwanga beitok tamai nge ani chu an she thiam lo tak zetani ti chuan miswal wal ho chuan Nicola le okiki te chandun chu in chung pindan shanga an shwai kwal ta a pindan tina chuan na satakin an soi sata a an luwa te an wak saka bulb le pipe mangte in an taksa an hliam saka manruan ne lomlo tak takin Nicola te chandun chu an ngai sa ani an taksa te chuan glass ke them a bet chum mai boka an pani chuan hal hluma te an vo bokani an che dan chu arong tul tula
Nicola le Okiki te chiandun taksa te chuan an dinga chen so kengin an chet vai chuan an taksa an zai thler tur thu in an vau boka an kechang te chu an tan sak boka darkar thum chung an du to ka an sui sak nu chuan an chiandun chu bolina an shwaya an thisen kai zong zong chu intifai turin an ti zui boka an ti fai zo nu chuan air mattress a chuan an pahni chuan an mutira ti chuan an kutle an ke te chu an phwar be sakleya miswal hau chuan maikor an vot lata wangin tu tenge an ni an she theilawa ma se an che dana chuan ruah man lok sa fel tak maya che an ni ti achang hleya an ti tur theu chu an she chang hlom hle ani miswal hau chu an che dan arong hleya Nicola te chiandun natwar cherry le roomri te chu ngai thlak nuam an ti ya an natwar thom te chu an record che upokani ti chuan atuk December ninga alawin her chwa chuan tu main Nicola le Okiki te chiandun chu an be pop thei talawa an chanchin la an she lawa an chian te hau chuan an han ko thina tu main an chang thei si lawa an ngai to to hle ani ngai chat lo na te an nei chana ti chuan Nicola le Okiki te chian te hau chuan an university police te chu an sha tirta a university police ten an CCTV footage omang anga changa Nicola te chiandun kalna chin an han chui chuan an ngai a chalo hleya thil du omlo tak a thleng nge ya shatna an neya arang thayang berin Rochester police te an sha tirta ngalani Rochester police te chuan December ni lizana Nicola te chiandun kalna chin an han chui chuan Reivak lova Samantha te chiandun chu CCTV a chuan an mutakya umaya ti chuan Samantha chu police station lama thuzo fia turin an kauta a Samantha chuan atira police te chu a thopui thawiau maya ti chuan December ni lizana chuan Nicola le Okiki te chiandun nen chuan anom ngei thu a soita a Okiki a apartment zoka anom thu a soidai thunga ma se an rui hleya chumi wang chuan mataka an chiandun chuan an ho thu a soyani hei bakhi engma police te chu a shil dulawa police te nena chuan thildang an sha du chuan atuka minzot le mai ro u ati sak bokani ma se sementhai tho soi chuan police te atilom viau lo thunga a chan chu CCTV footage cha chuan Nicola le Okiki te chuan an apartment an chwa san lai mu tura oma ma se an apartment na an let lai mu tur om to lawani avoi ne na tan Samantha chu police ten thon han zot fiale ta a hemi chum hi chuan Samantha chian nu liai po kha kau ve anita a an chian dun chuan police te chu an bol kwal emoti torin engma an soi chhatu lawa darkar engamuza thu an zo fian hu chuan engma shet nei lo angin anin soile ta sia police te chuan an kaltir le ta a ma se Samantha te chian dun chuan station an chwa san don che pa chuan hoile tin police te hena chuan lungai su an na lawang ti in ngei om takin police te chu an shila chutia an chung dan maktak chu police te chuan an ring hlelta a an chung kam awang chuan avoi thum na tan police ten Samantha te chian dun chu station a an ko le ta zeka hemi chum hi chuan darkar rukzet mai thu an zot fia a police ten thiam taka an handop nu chuan Samantha le Lia te chuan Nicola te chian dun omno ni om thei mun ni an soya pakha jok chu 22 Harvey Street ani nge ya police te chuan an address pahni nei chu an va hwal bet ngala luchil nga lovin an han entry thlai phota a chan chu mi hlo om tak thil ti nia an shet wangani police te chuan chan chhuan na an tho dan tur plan an siam ngal mop mop boka heti mekla hian miswal haula chuan an thei anga tam poisa Nicola le Okiki te hena changin lo lak sak an tum ve mek boka an wallet te an chu saka an credit card pin number te an auzo chhuak boka miswal hau chu an lo fing war vak lawa dollar singli sanga lai ATM changa an lak chhuak nu po chuan an du tok lawa a limit bak poisa lak chhuak an tum ta a ma se a limit bak poisa la chhuak tur chuan bank lam biak an nga ya ti chuan Nicola chu bank services lam an biak tirta a ma se bank lam chuan weekend na an tholo thu an lo shilta a poisa limit sem danglam tur chuan a kar thar tho chen jing dariat an nga chhuak angai don ani miswal hau chuan an du anga poisa an lak chhuak mai thei tak lawa chuan an thin rim a chok thauta a Nicola le Okiki te chian dun chunga chuan an thin rim na an lan tir zuma an soi sa a an vau boka a shiom thayang tur berin anom tir ani ber Nicola zok phei chu akele lam an ka sak zuya
a hliam tor chu anat to ema wangin Nicola chuan a thingei don ni in a shebokani mase okay ki zok chuan andam kho chwa be chein aril ru atipau khap tlata Nicola ai chuan be cheina tlem tal ala nei ani ti chuan pathiani zandar kwa chuan police team te chuan an address nei pan hi chu thok le khata an lu chhuata a vanei thlak tak mai in address dik zok chu an lu chhuwa ma sata a in chung an valu chuan miswal pani te chu thut khomna pindana chuan thutlenga an lo chuwa an man ngalani miswal dang pakhat pu chu bolin lama atlan lutlai mu ania umzuin man anive ta thawa bolina chuan Nicola te chiandun pu an va mu chhuak ta a Nicola te chiandun chu ambulance in damdoi in panpui ngalan nia doctor te chuan Nicola chuan thisen za asomli zat mai a hlo ni in an soiboka miswal hau chu an vain man anita a me chepali le mi pa panga an lo nia an hming te chu Elliot Rivera Lia Gigliotti Samantha Hughes Jesus Castro Dennis Perez Lydell Strickland David Alvarez Ruth Laura Edinola Rolente Ania Anzinga Pali Elliot Lia Samantha le Dennis te chuan an thil tia an thiam lo na an puanga korza ngai na an dilani midang panga te chuan an thiam lo na an puang du lo thunga kumsom ni baruk mi Lydell Strickland chu anjing how to berle romana siam tu ber alo nia rorel na nei lai vel hian mi pa pakhat poimo tak mai hming aron lang hlol maya a hming chu Isaiah Smith ania Rochester University a football khelve thawaniya player lar tak mai ani bokani Nicola le Isaiah te hi team khata anlo khel dun nge ya Isaiah le Nicola te chu team khata khelma se aning close lem lawa an tuizong le an ngai poimo zong chu ain anglo na sa ani Nicola chuan football bakka music lam angai na a Isaiah ve thung chuan football a khelo changin drugs lama a chuan thung thin ani Rochester University zirlai te hna chuan marijuana azwar thin boka poi khoina thlen chan ber chu November ni somni paria zana khan Isaiah chuan plan siamin mi pathum arwaya ti chuan midang pali chu witam taknen okikia apartment a tuma omlo hlanin a hruai ruwa in chung an lu vele atira mi pathum aroi te chu an ron chhuak thuta ti chuan Isaiah le midang pali wi ron keng tu te chu an ron beita thuta wi chu an chu saka an tlan bau ta daya Isaiah po chu an khoi tel ve ani a chan chu wi ron keng tu mi pali te chuan an oi theinan ama po chu ain soi saktir ve ani chu mi pali zinga pakhat chu Nicola te chian dun soi satu Elliot talonia chutia Isaiah plantenom takawanga kutan tuar chu an lung oi thei talawa phuba lak tumin an chian Lydell Strickland chu somin Isaiah apartment nian shat soisak an tor na mun okiki apartment zok chu Isaiah apartment a ngayin December ni lizana khan phuba lak an tumta a zaber chu an chia sola wangin Isaiah ni lovin poi soilo Nicola le okiki te chian dun chuan an tor phata ani miswal pakwate chuan an soisak du ber zok chu Isaiah drugstore rutu kha alo ni reng sia trial nei ania Lydell Strickland chu kumsom panga chung lungin tang turati ania rorel na an puan lai chuan Lydell chu anui vel bokani Ruth Laura le Edilona Rolente po chu kumsari chung lungin tang turati ania David Alvarez po kumsom pasari chung lungin tang turati ani ve boka Dennis le Elliot le Hazas te po chu kumsom thum panga chung lungin tang turati ani bok Samantha le Lia te po kumsom panga chung jail tang turati ani boka Nicola le okiki te chuan an hliam tor anat ema wangin tun thlengin physical therapy an lalareng bokani